Chatthla sarmon ziak tu Dr. C.Lalhrekima sheom takle maktakasiam kan niin na hi hlawkpui asin kasha thiam pha khau lona a zu chungchanga hian maktakasiam kan niin na sarmon kadong thartlat rui thei thila zonga common bermai zu hi odi thei ani ti po kan shelo odi kan tlem malom rui Chatthla ni ko shelo po hi anlo harle lul zel zu hi in ta chau ila thisena zu atam lutuk chuan a odi ve theiasin kan thisena hian 0.05% zu omta se kan zak theilo tok vela 0.1% omta se kan chenoi chana ke a phet deuh tran 0.4 emo 0.5% om chuan kan Chatthla thin chu aya tam a om zel chuan thok le lungphu a buai to a tho theilo le lungphu cholin a odi der thei asin ma se ngatinge kan Chatthla hi kan har le lul zela thi dai du khopa zu in po an odi mai si lo a chan hi aril asin zu kan in hian kan in zong za som vel hi pumpui atangin tisena a in hi bluta za som kwa chu ril fang atangin alu thung ril fang alu tha atam hle chuan thi pui mai thei tur hi ani ve a chin tok nei lawa in vak du kan tam ro pui si chu tiang a thlen lo nan chuan siam tu hian a ve na tur arwa man sa vek zuk nia zu kan in treu hian pumpuya nang alo in siama chu chuan pumpui atanga ril fang alu pheina tur kwa kha a hno a ril fanga zulut phei tur kha adang ta a ril fanga phei thei lovin pumpuya atling talung thin ani pumpuya tang hi chuan thisena ain hi blut tam thei lova ril fanga thleng phei vek se chuan top chin om lovin thisena alu char dona thisena zu atam lutuk dona thok ti boy khupa thisena zu atam chuan kan odi mai dona ni chu min veng tu alo om ani chu pumpuya zutling ru lung ringot chu thisena alut hlei thei lawa thisena zu atam thei lo chu mai ba ka chutia pumpuya zutling talung chuan pumpui kha ati she oma a in sang marta a puma om chu kalama nor chuakin min luak chu tir tawak thin bok pumpuya zu om treu chu angai in kan luak chuak te keu thin zu in treu nuwa kan luak bor chan kha odi lo na tur alo ni reng mai rui chum mok po in atuka kan har le lul thin ani kha thi mai thei kan thi ri lo chan hi veng tu min ven na wang ani chu ti borala kom lo hi lalpa zangai na alo ni ti te hi zu in chungchanga te hian afia riau zu aya ama pathian na hlimna tuan tling zok kan la mu thei nan hun rem chang min la siam sak ti te hi kan Chatthla har hlim te hian an har chhuapui lo ila o tharau lam thilaya science ring zok tan po pathian mangai na scientific zia hi shatur thil makhi soi pathian thu lo sham tum science manga shilfia thei ani awanga pathian ha tho soi nep nana man tum anom thin pathian in science mangin amangai na achet tir ani mai zu awanga odia thi mai tur kha siam tum mangai na in scientific takin min la veng ani chu scientific taka aven sen lo hun nga kher lu su zuwa odi thei lo in treu apoi lo tina ani hau lo ven sen lo chin na oma zu odi in athi thei khop mai Chatthla luak hak ringot po in athi thei izurui Chatthla i har khan ingai to har ve to te iwan nei satlia ani lo khongai tu khongai na awang chaw alo ni reng chu har len ve to te